fang kho pasal tha khwal no ka bung riat na selam lal ina ve thung chuan an lal hoin upamin sukdenga ho nen an lal fapa le pasal tha te chan chin chu soin an lo thu khom ve thap maya sukdenga chuan kan lal fapa le a pasal tha te po hlotling taka khuwa an lo ki rani zongim ropui takalom ni se kan tlangwal kap linga thlahual na le lalfanu jingpui maulom na neya tlang trai tha in kavashe ve an ti a an wal upa chuan chu zet zong karil rem zong takani e an rel le tumlok anga an om ani chuan an hlotling nge yang ti karing bok a han ti ve le a an lal chuan naktuk fere san hun vela chuan khua po an lo loi main karinga tlang au pa kha the tina han au se naktuk hian tu ma ram chua lo ni sela kan lal fa pa le pasal tha te ram chuakin khua an lo loi dona an hne na lomin om ni khamin kan lo muak don nia ti in an awa khual no kale kap ki mate po ti thi kho chang soi pa an kalta zela chuan an dai chin chu an thleng ve ta an thla po muang huain an han kal le deta ral ven bu po lam thei to in ral ven bu ka tu ma an om lo ti an mu theya kap ki ma chuan thiana ente tu ma ral veng an om lo enge om zia ni yang a han ti ya khual no ka chu man mo zata tlan phei nga lin zoi te in a han pan nai them thema a chunga chuan zakima le zalala te ho ruang chu lo letin alandana chuan pahni chu an ring thuai lia sak ani a pahni te chu kol hna ma pe an ni ti a mu chuan khual no ka chuan lalfanu jingpui ti le an lal in lam panatlan chu arwala kap ki ma po chuan zui ve nga lim an wang khuwa nu nau te hlim taka an nui yar yara hlim taka anin fiam thin kot zol te chu are hian are tu maya lal in kot an han thlen chuan mi chu lo om khom treu to in lal than thriaw wa chuan lal nu chu lo ko in tu ma in tong zai han cha reng an tum lo khual no ka chu mi pui kara ron in zep lut zelin lalpa eng ti zia nge ni a han ti chuan an khon bol upamin than che wale an pasal tha te pani ruang chu lo let reng lam chu hoyim eng ma thu dang han soi reng atum lo kap ki male khual no ka chu hril hai takaron ding chuakim he thil hi tu ti nge tu nge kan khon bol upamin le pasal tha te nun na hi la ti in oki chang tak mai chuan a han zot kuala tu ma hoi chuak ngam a chang ngam po an om lo fang khomi puiten chuti tak maya khual no ka thin rim mel le okisa chu an la mu in an la shelawatin ni lal chuan okizal rai hian khual no chikhurmual bia in thang lan khan selam lal fapa thang riana chuan atlangwal mi za thalam ma hruayim thim hlim khan mi som borin sepui som lo hruayim an tlangwal kap linga nun tlan tur le kan ramwal chin an dai wanga ngai dam na min ngenin an lo kala kam tha a kan in thla zet nuwa leng no chua ar khuang vel chau ti a selam tlangwal zarwal tele an pasal tha deng rima hawim kan khuwa chumin lo pei thut maya zolbuk humit hupim tlangwal tu ma che chang thei an om lova keini po chu mi somni borin minron hupa an dule tumber chu ka fanu jingpui chu an lal fapa in mindila kan pek phal lo wangin ente ima a khan ka fanu nun hum nana ding te ruang chu adin ta kha ti an soi chuan lung che takin atap zuya chu thu a hria ta wang le amazona ama lo kai shuaya eng kima fin chua tu
pasal tha chal vunga ruang dai tak le khong ui to ahan mu chuan khual no kamit menga chuan sar chu aron zam takal maya chu amit mega sar zam kal mai chu an lal chuan a hmu kan lo na sakher mai in ti pachanga ron thu chuakin ka khuale tuidu takte o ke in lal than thria va hian in lal ni hi ka van tlin lo tak e ka khon bol upa le pasal tha tenun po hum him zo lovin an tluwa nu naw te thlabarin an oma min ngai dam ro tuna chuan kan chi khurmual kan fang kho in nang fa na ber selam lalin an ramwal chin ani thu min puan khuma chu kan chi khurmual le ka fanu jingpui chan theya piangem ka fanu chu in nei theyang ti in thu tok an soya tuna chuan in lal hi ka thang tlom tak sete in lal ni tlak po kanilova khuale tuite po veng him zo lo mani ramwal chin po hum zo lo lal in nei ti hria ula nang mani nge in lal thar tur chu in la thang don nia a han ti chuai raya chu thu kher chuan khual no ka chung ril a dek ta zar mai tuna kan lal thu soi kha in hria em tuna heta hian mi pafa tunge om hriam choi ngam le thei tunge om khuale tui chan na na thing ser ka sa pui te kha khonge in om he kan lal than thrio ve hi kan lal ani angin kan lal ani zelanga ani lo hi he fang khuwa hian lal dang amamo love lal fanu jingpui chuan selam khuwa a thlen ma nge in he fang khuwa a nge hian kan hruai ki le turani kan khuwa min run tura local te kha mi za thalam ma an ni ya chu mi te ai chuan kan tam zo ka mi in rin lo laia be thut tu selam lal le atlangwal te nun na chuan atuarang so chi khurumual so kan ram mani ya kan lal than thriawa hnuaya kan perchin ram mani ya tu ba in chan hi phal su zanina tuna nge hian kan selam nap dok ho kan nge turani kan in rin lo laia min run tu te chu in ring rengin kan chin ngai cha anga min lo mua kanga min lo thli thlai pokang chu nge chu keinin atulani chuan kan vapom chil don nia ti in han soya zai khata kan luang za ani ngai zongin khosom tang rual po in anhe lo khopachak kan ni thei kan lal le fang khotan tunge kan nung zui don cheu a han ti chang rat maya chung thu zat chuan lal le nu naw te thla avan ti muang khera em tlangwal te po in huai sen na le tumru na nei belin khual no ka ve chuan fang khuwa a hian mi pa fa in omani ngai chuan in ina a ho ula in ral thuam nei ang te khala khomim lal muala hian lokir le fek ula fang khuwa a hian no pang le chang chenu ti lo nu le pa te po he kan lal tu nak khohar lo nek turin zanin hian lal in ron moi ula in tlangwal ten kan mel ma te tuk tolin zanin nge hian lal fanu jingpui chuan kan khuwa aron loi le anga in tlangwal ten jing fim lama selam khuwa kan run tel dona nak zana bo hla cham ri nen fang khuwa kan lo loyang a han ti dup pai chuan fang khomi pui te chu amuan kher mai an tlangwal te po mani in lama ho im an hriam nei ang te nen chuan lal muala an lo kim le ta thap mai ta chuan lal chu ron ding chuakim ka khuwa le tuitu tak te u ka tlangwal le pasal tha te u ka thla in vati muang em zanin hian thu dang soi tur ka nei lo kan pasal tha khual no ka hian ro pui min han rel pui sela ani kota hian kan fang khochin tur chu hlanin aral rel anga che kan tum don nia khual no ka pasal tha khual no in chin tur chu tuna hian soin ronding chu ro le a han ti chuan khual no ka so ronding chuakim
anit menga sam zar kal chu tu te mai poin an muthiam nga la lasi te vo bi thang chua pasal tha lani mai tur fang kho in nga na ber tur pasal tha so sang na le ral rel thiam tak ani na chu fang khuwa in amudon ta okifia le chang rat hian selam lal fa pa le aho te hian ramri an la thleng don lova kan ramwal chin an dai an satlia lova kan fang khuwa nge ya lutin kan duat lai lal fanu jing pui an hruai ania an ni chuan kong luang pa ngai an zo zel dona heram chin hra chianga a leilung om daneng kim chian tu kan ni na hi an chak lo na le kan chak na nar chu ani pasal tha kap ki mahovin aza ve in kalanga nangnin an hnu zel in ron pi anga keinin kahovim ram ripum pel lam bung tlang atanga peng zoka khan kan liam thla anga ram rilui likuang mong lam atagin kan ron tlan khal anga an ni chu an kal dona keini kan tlan thung don awangin kan phange nei turani khatiang zata tam an ni awangin likuanga an chol nge inarin oma chuta chuan nang chin kan tum nge turani kap ki mahawa in huna an thom in ria a in mei eng in an hu rualin in mei in nun to turani lova an thom shepa a in huna tu ma konga zui lovim an thom shepa in ram hnuaya in zui zelanga na tum thiam apiang in chin hril nan kan tha ti lan tir nan sava vaki sham danin voi ni zel kan ha manga an chol huna an mani nai theyang bera hun khuarin tuma lui mong lamatanga kan ron zo chho huna po chutiang chuan kan ron tiyanga lalfan hu jing pui hi apma lama anda nge arin omawangim kan nai zo ngei dona an lakata kan lak ran ve le garon chang tumanga chang tumri in riat rualin in nai per selam tlangwal nun na chu in kuta aum ti in redon nia tu poin silai in me po rualin in mun in son zel don nia an ya tu ma nung tamin an chuak turani lawa an lalfa pairo anun kan zuwa turani ani chu an khuwa kan run na turata na poi mo per chu ani kan lal te lo hnen turin nu le paten lal in lo mo sela kan chin ngai changin khuwa a hian lungmuang takin in lo om don nia aluki makhuwa kan ron let vek lo ani po im ne na ro pui tak nem fang khuwa kan ron loi nge yang ti ka ti ama chu a han ti ya chu thu chuan lal le nu naw tha avati muang kher em asoi ang chuan kal zai relin an du ngal ta pura selam tlangwal ho te po thim thaba chuan an kal sot mo via wa lal fanu le se pui som chom an ni bok nem an chuan an hu fum kher mai an pasal tha teng rima chuan an lal fa pa hnena lal fa pa karin ai ta in selam tlangwal te chu an to khir lo an pasal tha chalvunga tele an khon bol upamin nuk kan chat khan an thin atirimin an zam pha nge chuan karinga tuna tut chuan min sui mai kan ring lova kan nau te po an chol a halin an chaw lu to kang ti po ka hlau len lovia a likuanga chuan chol khomuangin asil te po kan in sil dai don lovem ni a ti a lalfa pa thang lian a chuan ni e hei kanula jing pui po ha toang ani po in silfai te du in aha dam du anga kan chol don nia ti in kalzai an rel chun zom ta zela khual no ka te po bung tlang sang chu lo chuang kai to in an che zui zel dan tur thu kha thu kho chang han soyin
kan lo sei to ang khan helai peng likuang mong lama hian ka hovin kan kalanga ka thian pa kap kim nang nin an hnunga zui ula lalfanu nunna kan kuta a ma lo chuam phim khura khurchin tok a thei lo ti hria ula in chet ka phim khur ula in leilung ra tur khangun taka enin lung te thawa in ra rual awangin thom chuapal ol takani ahan ti chara an va in fang khotlang wal te chu za borvel ni in selam tlangwal chu an tam hne deuh to a khual no ko hawalik kuang lama lo khal tum tlangwal te chu man mo takin an du thlapur pura kap kima hawakal te po an truan athana ro e selam tlangwal te chuan likuang po hnai zelim lo fing ni vela hla ni oma hlatin an la thleng lo ti a chuan kap kimale a ho te chuan an chak kong kual lai tang chuan selam ho meide ta inzui thlia chu an mu thei ta man mo takin mei cher te timitin phim kur le man mo takin an zui le deta mei eng nei lowa an ni boka an chet ero amuang ta deuh ani lo phing khat ve zeta in lata an om ta ti chuan kap ki ma chuan an au te ho chu kong chak le thlanga chuan han sem darin ram hnuai thing le mau kara kalin an zui te zela khual no ka le a ho te po chuan likuang chu thleng to in ram ri kan na le thlang koi an thlen chho ma chuan an meide te chu an timita lui dung chu an zo chho zela classic a in tham to a ma se pasal tha ral bei tura chuak an ni miau awang le thlan tlan an ni awang chuan lum an la ti kher mai selam ho po an lal fa pa hovin an ron in zui thlia lai chu mu thei to in an chol hun changin an lo nga ka thap mai le an pasal tha teng rima chuan lal fa pa likuang po kan thlenge abo ruak dai nuam tak hian kan ha te po atidam do khope tun thlengin fang khotlang wal te thom kan la hrelowa lungmuang si in thla da si lovin cholila kan thlan sa te adai huna kal zai kan rel le don nia an ti ya lalfa pa po chuan thut mun teremin an tlangwal lo thleng masa apia te chuan tui chudot ngal kholin an rizui tanak naka a then lo muzal ngalin lalfanu po chuan zun ram thiar tumin luimong lam apana deng rima chuan lo munga vatin kha lalfanu kha tlan bo atumem ni tlangwal te khan veng ta chu ahan ti tua ra chu oki wang chuan athang loka khual no ka thina kher mai lalfanu chuan mei che om nem chhun pachanga po ma ni chawa ram palai lenga kal ngai lo kani la hrelo khopa mi patlo ini chu ka ring lo he zan thim tak hnuaya hian khoya chuan nge kal se minti vak chuana ahan ti a lalfa pa chuan lo chhon nga din a mei akara chia te in ka pasal tha khatiang khan i chal ngam amo ahan ti ya lo ngai tak ro kanom sip bol na ilani yanga karila ra nge ka fa chu ikut zal nge khan ila choi khopang ahan ti ya chu ori le thu chuan khual no ka ngeng zong a chhun na kher mai lalfanu jingpui chetla a mu te chuan a khonga him a thin rim na a so sang zuala chetlak ngal mai adua ma se tuna tut chet han la ngal mai thei ani si lo jingpui po chuan ka zun ramte thiar ka duwa chuti taka ka tlan chho in hlau ani zongin in tlangwal te hian min zui se a thlang thim tham tu ma mu thei lowa khon in thiar ka tu ti ina hen ngen zui ve le a
deng hima chuan tikhan che tamai la ti nia tlangwal pathum khan zuk hruai te u ti de kal chuan rual nga la lungpui khok rok mun te ani awangin an in tau le khat khata jingpui po atlu do don fo maya khual no ka chuan alam panin ron chuk zel ani ti amu chuan ngai dan ani ta kap ki male a ho te po chu atul huna che thut theya in pe sa reng a om to in na tum thiam ten an in pe to ani ti hriat tir nan na te chu vaki hram dan angin an han tum zek zeka in chon kwal zelin khual no ka te po chuan lo hre thiamim lalfanu jingpui po chuan tlem han son thale lakin jingpui po selam tlangwal te hmu thei lo turin athu niam chia tia khual no ka chuan pan chawin jingpui thu chia chu aka hupin nget takina ku nga la keima khual no ka thom chu asu ahan ti zuya zoi sap hian selam ho hi hual be vekan ni a lausu khu kan tlangwal te po ahan ti chuan loma wangin jingpui mita chuan mitui alo luang chuak nge nguaya chuta jingpui re tak wang chuan selam tlangwal pakhat chu lo chukin miduk dak lo nu engti zai ziange ti le hoi chua ahan rual chia chu khual no ka chuan akol nam mangin aring uai nok khopin lo sa ta an thom rirak hria in tlangwal pahni te chu lo chukin tlangwal ten an lo da thale theya chuta khual no ka chuan anau te thu pe in thin tong hovin tlangwal mi panga ten jingpui hi hruain arang theiang perin khuwa panpui ni se lal hne na kan chin hi lo thlenang cheu ahan ti zuya an kal liam felta mo ti a khual no ka chu han chang tum rai him an ve chho ta them maya kap ki mate po chuan naw te u tuna selam nap tok ho hi ka pang o ti le an mazonami theu chu an han sai ta tak taka an tlangwal za ve don chu tlunga lim khual no ka telam poin tran kho ve nga lim naw te u in silai me po rual kha in om mun ka son ze ula he selam nap tok ho hi zanin nge hian kan chimi vek turani ahan ti changle fak maya selam lalfapa thang liana po amang a angkher mai an pasal tha teng hima chuan lalfapa kha veng ro ti le asilai me puwa chu rual ve ngal zatin fang khotlangwal pakhat chu atluvial noka an thunia le a fang kho ui chau ho mai chu ti in a in se ru hle a tu ma hlau su la selam tlangwal in ninga ye ti le afung kia ta silai zen chu han thunin an so mukte te a chuti lai chuan abula tlangwal han ding chua chia chu ron hlom le topin chulai mun likwang po chu silai zen rimnam rumin akhu te chu an zam chiai chuaya lalfanu jingpui te chuan an silai puak ri te hrethein achi ai kher mai an lalfapa po chu an tlangwal ten likwang ra la son phei puyim deng shima chuan tu ma khan in tha thla lo bula kan ramwal china son kai tumin son phei zelang o ahan ti changle fak maya kap ki ma po in anaw te chu lo fui phur zelin tlangwal te u fang kho pasal thar ral ma zam ngai lo in ni a mi pa fa in ni na chu len chuak turin tuna in kol nam phoi ula pom chilang o ahan tile chia chu ari khianan ron risuo maya selam tlangwal te po chuan ti ngai na hre hek lo le rem lowa lo do le tin
ram riluya chuan mi pafa chu anin nuai na sa tapaya likuang lui po alui alin lawa wangim thisen te chu an luang koi te ze zui maya an lal fapa thang lian a hlau lutuk chuan chet po che son ngam to lovim khual no ka chuan khonge an lal fapa nap doka chu a om ti in a han lam chang le fak maya selam pasal tha teng hima chuan khual no kanan tlang wal te atuk zal zelani ti chu fia lo zata zuk muin khulaya fang khotlang wal ui chau ko tung nge ni a ti le pan thlak chu aruala khual no ka ma a tak chuan a han ding taran maya likuang lui te mun chuan thisen adot nemin nun na a he kher mai selam lam tlang wal te som ni tha chawan ding to a fang kholam tlang wal te po tlu ve nuwa lim som sari chuang lai chu an latinga selam pasal tha den hima chuan nang fang kho ui chau pa atu fa pa nge mo inia inu le pa ming han chal ngam khopa mi pa fa ini ngai chuan kap ma a tingin lo chaute a han ti zet chuan amit meng san ra mai sar zam kal khual no ka chuan ron pan ve im kei pasal tha chu te vel fa pa khual no ka fang kho pasal tha tuai ti khuwa wang te vo bi chu kani ye inga ma nu kan pasal tha chalvunga le zano le te nun na la a ka om lo hlana kan lal fanu lo hruai tu chu nang hi mo lo ni ya inuam salo te ang zanin hian ilu kha kala nga pial rala kasal ilani don khop kan pasal tha te thisen phuba la turin kalo kale ti le pomchil mai chu arwala kap ki ma chuan thiana phim khurro ti in lo awa chuta kap ki male a ho te chuan selam tlangwal te chu han bo le in an lal fa pa thang lian a po lo hol chuak hlol in an tlule tanual maya lal fa pa le aveng tu mi panga bor vel an la oma chung ho chuan beizui ngam lovin kap ki mate kuta chuan an han in pe zui ta khual no ka le deng shima po lo la in be chun zom zelin deng shima chuan mi in ring lo lai nang chinga be thut tu pasal tha mo ilo ni a han ti ya khual no ka chuan azok zama che hian zanin nge hian in khuwa po runin in lal in le zolbuk chukan halanga a han ti chang le ra ta deng shima chuan pasal tha chu te vel fa pa ini chuan lo hnai la ka kol nam hian ilu ka han la te ang wala pasal tha tuai ti rini ya i than chin la sei se ti chu i thu nge om si ya chu wangin hole mai to a han ti khum chuan khual no ka thin asazak mai nang selam nap dok pa i kampo sum du lowa chu tiang te ami han ti le bo phei chu arwala ma se pasal thaton hriat nga deng rima chuan khual no ka kol nam chu a kol nama lo tangin a hnung zang lama a han poliama rang zeta chet han la ve in pasal thatuai tir khual no ka khuwa wang te vo bi amit menga sar zam kal chuan lo hmuin aron le hoi chia tia aban puam lai taka chuan lo sat kak tuain deng shrimana ti thin rim lutuk chuan kal hlia me temin han ti le che chu arwal le a aban han lek kang chia chu khual no ka lo kun hniam zau chuan a chon puar thalaya tak sa sakin a thapui a chat tela ding thei ani talo lal fa pa po in an pasal tha chuan vor teng hriman hliam puya tuar ti a riat chuan be seina renga nei talo deng hrim iwa han ne femole
kha pasal thatuai tir po kha ingam lovamo mi pafa a in chal ani ngai zongin dingla alu kha laro ti inahan tong khur dara kap ki machuan lo tui ni in thang lian nangma zokin kan pasal tha chi iwa pai bei don em ni nge kan tlangwal tu ber songe itum tok niang a han ti ya thang lian a chuan soi tur reng a shelo hlawin akim ki ya nuai lam bi nga tin khual no ka chuan deng shima hne na zanin hian ilu kalanga in khuwa chu ka hal don khop ti le aring ru su asat chum ta mok maya athisen han chik chuak te chuan khual no ka chu han khu lu kim atlo thluwa selam lal fa patne na chuan nang hian kan lal fanu jingpui chu inom chen na tan ti in ka hruai ye iti mo jingpui hi kanula ani ti hriala voi khat ma aming hi lab non to su a han ti chang fak maya nang hian in khuwa chumin hruai thleng anga ipa mu lain ilu kalapokang in khuwa ka halanga sheom takai om nuwa fam khuwa loin pial rala kasal ini yang ahan tilea ole khami chen kha tun tuma tan chuan ni le phot sela kan soi fo tak ang khan kan ziak chopa kan ziak zo chi hi kan chiar nga la edit lo te ania wangin ngai thlak te lo nuam tok lo wanga tin khol man ro tha te kan la nei lo wangin du thu sam lo ti po kan hria rem changa hun thol zo ka te